thiam zirna channel thir tu te in zawa in chibai kan buk chawa tun tuma hian contact lang kim theilo siam dan kan soidona contact lang kim theilo han ti hian mi phone buka lang si lo mai ro chu WhatsApp vela lang thei si number kan save rang ka tiang zon mu theilo hawa kha kan soidona ni antinan ka number a hian contact a hian zorina ti hi ka save ta a zorina ai lang thei mi lo ta ni amai ro chu WhatsApp a hian cái hi alang le thung sia ni ai hi he lai phone book alang si lo WhatsApp a chon lang thei tho si anita a ming ka se friend si akha anita chu chu engya chan engtia siam tur ngai ti kha kan sei don ni ale ka channel thir tu ten ka channel te lo subscribe a video te lo like a lo share zel turin kanan insom sa ni ole chan sang am the ni kha kha ama sabera chuan kha kan contact kan save kha khoya nge kan save ti kha kan share ta ngai ani antil nan phone memory a nge ni memory sim card a nge ni kan Google account na ti kha kan share masak angai ta chu chu kan en don ani WhatsApp atang hian kan an enanga kan hmu theina ani awangin WhatsApp atang kan han enanga he la ya sira dot pathum hi line pathum hi kan han metanga view contact ti hian kan met le anga ti chuan he la ya sir dot pathuma hian kan met le anga view in address book ti omta he hi kan met le don ani ti hian alo lang ta ni ti chuan hei hi engtin nge khoya nge ka save ti akha kan endu ta chumi en tur chuan he lai mi hi edit nahi kan met don ta ni edit contact ti hi ti chuan ta hian a hming thak na tur te aron lang ta kan edit na tur kha ron lang ta ni ti chuan kan han en thazela ta hian imported from Google contact ti om ta hei hemi ka Google atanga kalak lu akha alo ni ti na ni ta chu wang chuan a number save rang si khan enge ni alo lang lo ti na kha alo ni ta ni chu chu kan siam don ni mo ti chuan Google contact atanga kan lak lu ni wangin hei hi kan lak lu na kan theta ti chuan hei hi kan chuak vekanga kan okay mai anga hei kan chuak vekanga settings sa kan lut don ani phone settings sa kan han lut photanga sync ti hi synchronize a kan han lut le anga ti chuan Google a hian kan lut le don ani Google a hian ta hian kan email a kha alo om ta hei hi contact kan da na kha ani ta ni ti chuan kan han lut ta kan lu nuwa contacts kan han tianga ti han contact hi aron in sync don ta ni hei in sync zo hi kan hak don ani kan share tang tur chu Google account kan phone number save te hi a tha maya chan chu phone kan phone lo che thut poni se phone dang mang poni la bo ve to lova Google account kan thun jam rol in automatic in kan kha number kha aron om ha zel thei to save that phone ngai lovin chu chu also ma amero chu hemi kan Google account ne na kan sync follow chuan alang thei thin lo ni ti kha lo sem tel bok tai la hi khatiang alang thei lo om chuan ti zo zo ngai ni ti kha lo sa tel bok ila tha ome Google account na contact kan save name dan zirin hemi chung hi array na rei lo theya
tikhan azota ti chuan alang nge lang lo kan endo na ni tikhan hei he ta hi aron lang ta ka channel thir tu ten in lo tang kai pui ngai ka dei se ya video tha tak tak kan ron upload le zel dona lo enzel ulai lo tang kai pui ngai po kan dei se ya kan channel te lo subscribe video te lo like lo share zel turin kan han som chawni